Zirlai pakhatna, June ni 27, Sabbath chawhnu, Korinth khua a Paula rawngbawlna, chhiar turte, Korinth thawn khat, bung khat chang khat. Paula, Pathian duh zawnga Isua Krista tirhkaw va koh leh kan unaupa Sosthena chuan. Galatia bung khat chang khat. Paula, Tirhkoh, mihringte tirh chhuah ni lovin, mihring zarah ni hek lovin, Isua Krista leh mitthi zinga ta a kai thotu Pa Pathian zarah a ni zawk. Tirhkohte thil tih bung 70 chang 60 atanga 34. Tin, Paula'n Atheni khuaah anni chu a lo nghah lai chuan khua chu Pathian lem a khatin a hmu a, a rilruin a helh ta a. Chutichuan, inkhawmna inah Juda te leh Zentel Pathian ngaihsak te a hnial thin a, dawr hmunah pawh chuta lo awm apiang te chu nitin a hnial bawk thin. Tin, Epikuria mi leh Stoic mi zinga mi mifing tute emaw pawhin ani chu an rawn hnial a. A thenin He mi kam tam hian enge sawi a tum? an ti a. A thenin Isua thu leh thawhlehna thu a hrilh avangin ram dang Pathiante thu hriltu a ni awm e, an ti a. Tin, ani chu an chelh a, Areopazi-ah chuan an rawn hruai a, a hnenah, He zirtirna thar i sawi thin hi min hriattir thei angem? Thil mak eng emaw kan bengah te i rawn thlen a ni. Chuti chuan heng thil awmzia hi hriat kan duh e, an ti a. Atheni khua a mi zawng zawng chu an khua a mikhual awm te pawh an hman chang apiangin thu thar tawh phawt chu sawiin emaw, a ngaithla talin emaw an awm chawt thin reng a ni. Tin, Paula chu Areopazi lai takah chuan a ding a, a sawi a. Nangni, Atheni khua mite u, engkimah sakhaw ngaihsak mi takin ni tih ka hria e. Ka len pah a, in chibai buka te ka en laiin maicham pakhat a chunga hriat loh Pathian tan tih a ziak ka hmu a ni. Chutichuan hre lova chibai inbuk thin a kha, chu mi a thu chu ka hrilh cheu a nih hi. Pathian, khawvel leh a chhunga thil zawng zawng siamtu chu lei leh van lal a nih avangin Kuta sak inah te a awm lo va, thil tlachham angin mihring kuta rawngbâwl sakin a awm hek lo. Amah ngei chu engkim hnena nunna te, thawkna te leh thil zawng zawng petu a ni zawk e. Tin, lei chung zawng zawng a awm turin bul hmun khat vekin hnam tin a siam a, an tan hun bi te ruat a, an awmna ri te pawh a kham sak a. Pathian an zawn a, an dap an dap a, an hmuh mial theih nan. Nimahsela, ani chuan min hlat lo theuh si a, amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a, keini pawh a thlahte kan ni si tih a an sawi ang khan. Chutichuan Pathian thlahte kan nih a hnuin Pathian pangti chu rangkachak te, tangkarua te, lung te, mihring themthiamna leh Remruatna chher te ang hi emaw tih kan ring tur a ni lo ve. Chutichuan Pathianin kan hriat loh lai te a hai der thin a, nimahsela tunah hian ram tina mi zawng zawng sim tur thu a pe ta a ni. Ni a tiam avangin chumi ni ah chuan a miruata chu leia mite fel takin a ngaihtuah tir ang. Chu chu Pathianin Amah chu mitthi zinga ta kai thovin mi zawng zawng hnenah a hriattir tawh a ni, tiin. Tin, mitthi zinga ta thawh lehna thu chu an hriat ve leh a thenin an nuih san a, a thenin, He thu hi i hnenah kan la ngaithla leh ang e, an ti a. Chutichuan Paula chu an zinga ta chhuak ta a. Nimahsela, mi tute emaw a hnenah an tel ta tlat a, an ring ta a. Chung zinga thenkhat chu Areopazia mi Dinosia leh hmeichhia pakhat a hming Damari leh an hnena midangte nen chuan an ni. Korinth thawnkhat bunga changkua atanga chang 11. Ka lehkha thawnah khan inngaihmangte pawl lo turin in hnenah ka ziak kha. He khawvela inngaihmangte emaw, duham leh hlepru te emaw, milem betu te emaw hi zawng Pawl hauh lo tur tih ka ni lo ve. Chutiang ni sela chuan khawvel ata kal chhuak ngei tur in ni dawn si a. Tunah erawh chuan tu pawh unau hming pu siin inngaih hmang mi emaw, mi duham emaw, mi lembe mi emaw, hauh hmang mi emaw, zu ruih hmang mi emaw, hlep ru mi emaw ni sela Pawl lo turin in hnenah ka ziak a ni. Mi chutiang hnenah chuan ei pawh ei lo turin. Tirhkohte thil tih bung 18, chang li tanga chang sawm. Tin, chawlhni apiangin inkhawmna inah khun takin thu a hril thin a, Juda te leh Grik te chu thlem thluk a tum thin a. Tin, Sila leh Timothe chu Makedonia rama ta chu an lo chhukin Paula chu thu hril chauhin a awm ta a. Isua kha Krista chu a ni tih Juda-te hnenah a hrilhfiah thin a ni. Nimahsela, an dodala an sawtin Paula'n a puan a thing a, an hnenah, In thihna mawh chu nangmahnin phur ang che u, kei zawng ka hul a ni e, tuna chinah Zentelte hnenah ka kal ang, a ti a. Tin, chuta ta chu a kal a, a hming ti ta, Justa mi pakhat inah a lut a, chumi chuan Pathian a be thin a, a in pawh chu inkhawmna in nena inzawm a ni. Tin, Krista inkhawmna in hotu chuan a chhungte zawng zawng nen Lalpa an ring a, Korinth khua a mi tam tak pawhin an hria a, an ring ve a, baptisma an chang ta a. Tin, zanah Lalpan Paula hnenah chuan mumang angin, Hlau suh la, ngawi lovin thu sawi zel rawh, kei i hnenah ka awm alawm, tina tur chentu man i chungah kut an thlak lovang, he khuaah hian mi tam tak ka nei si a, a ti a. Korinth thawn hnih, bung hnih chang li. Mittui tam tak tla chungin thinlung hrehawm leh thlaphang em em a ka ziak a nih kha. Chu chu tih lungngaih a inawmna tur a ni lova, inchunga hmangaihna nasa leh zual ka neih hi inhriat theih zawkna turin a ni. Changvawn, zan khat chu Paula hnenah inlana hmangin Lalpan heti hian a sawi a, Hlau suh la, ngawi lovin thu sawi zel zawk rawh. Ka awmpui tlat dawn che a, Tina tur chein tumahin i chungah kut an thlak lo vang. He khuaah hian ka mite tam tak an awm si a, a ti a. Tirhkohte bung 18, chang kua leh chang sawm. England ram atanga lo kal missionary ropui tak William Carey-a khan a mamawhte leina atan pheikhawk chhe siam that hna a thawk thin a, a hnathawh tak erawh chu thlarau bo sengkhawm a nih thu a sawi thin an ti. Chutiang deuh chuan Paula pawh hian a khawsak senso phuhrukna atan puan insiam hna a thawk thin a. Mahse, a hnathawh tak chu Krista hnena mite hruai thlen tho a ni. Tirhkohte bung 18 chang khat atanga chang thum. Chung thil hnuah chuan Paula chu Atheni khua ata chu a chhuak a, Korinth khuaah a kal ta a. Tin, a hming Aquila, Juda pakhat a hmu a, chu mi chu Ponto ram apiang a ni a. Claudian, Juda zawng zawng Rom khua ata chhuah thu a pek avangin a nupui Priscilli nen Italy ram ata lo kal hlim an ni a. Tin, Paula chu chu mite hnenah chuan a thleng ta a. An hnathawh ang thawk a nih avangin anmahni a hrawn a, an hnenah a thawk ve thin a. An hnathawh chu puan insiam a ni a. Tun karah hian Korinth khawpuia awm Kohhran hnena Paula rawngbâwl dan tlangpui kan thlir ho thuak thuak ang a. He Kohhran hi harsatna hrang hrangin a bawm a ni ber mai. Chung an harsatna tawhte zinga tam tak chu kum 2000 dawn liam ta mi daih ni mah se, tunlai huna kan kohhran hote pawhin kan tawh ve mek tho a ni hlawm a. Kum eng emaw zat chhung Kristian lo ni ve tawh emaw, a nih loh pawhin kohhran rawngbawlna kawnga lo inhmang ve hrep tawh emaw i nih chuan Kristian kohhran pawl hrang hrang zingah hian harsatna nei miah lo an awm angem le tiin i ngaihtuah ngeiin a rinawm. A chhanna chiang tak chu awm hauh lo tih a ni ang. Paula hian Korinth khuaah khan chona harsatna hrang hrang a hmachhawn a, a hmachhawn dan pawh Kraws thuchah nen a ni zel thin. Korinth thawn khat bung hnih chang hnih. Isua Krista amah ngei khen beh a a awm thu chauh lo chu inzingah engmah reng hriat ka tum loh kha. Vawiina chona harsatna hrang hrang kan neih te pawh hi rinawm taka Kraws thuchah pawmna leh hrilna hmanga kan lo hmachhawn ve zel a pawimawh hle a, tun karah leh tun quarter Chhung zawng hian Korinth thawn khat leh thawn hnih thuchah hi keimahni tan ngei ziah a lo ni tih kan zir chhuak.